Adios my love part 3 Aziak tu hi nei pui thang te ani chatak chuan kan han in thla a u chan chin chu ke ai ma in a hrin hnem dai chu kani a bial nu hlui ve mai chau kani to tlata lom ka thon fel nu chuan ka kol suya ala har shep le ngal phak chap hian inge aron ti por hluaya thil ti sakhi chu phur om lo chin tak zonga ni puisa chu kalo thon to kha iwa han tho har em ve ka ti suya ka tho le tho lo po i she bok lo kanu le paten an ha pui ja che hi she ve te zek che chuan zana le kha ka zire lo mole ativin le hlar to a chadewin izerdonia chate te chon ka han di ve le a ka thu ati le muk ka be pe to bik lawe phone chu ka da ve maka atong du dan po ala ngai reng ani that chwa jok chu ka tum fau china no pang jok ka ni na chena do zo lo chang po ka nei ve po zil tu zo ka chan reng chu ka thil du ani bik lova kanu le pa te tho ha ja ka pu in anun dan ka sia a chu chuan in zil lo thei lawin min siam thin ani dur ko hon fel nu chuan ka chule chor ani maya amoran cho min ron pe in pangpar hun khom zinga mi chu amal te in ala kwal ang dan dana he nau pui hi inga tan zo zai ngei ti kabial nu te ho pe ka ati sam et pe ka ro pe hlu ka au na poi salo zetin a chuak zuya ron hoilet haulovin min la han bai rewa ngal chikim tak kan ni chhun lampo are le tlok khop maya langai thapa in pangpar bom hun na vel te chu ka shu fai ta ringot kongka in hongri awang chuan ka hoi vota lo leng ro o ama kha ni hi jacket kha kalo keng mya lo ka ti khala a soi hma in ka in soi thiam ngal sung o kalo leng don a ti chuan ka mel hau ringot mak iwati mel ve a o lo leng ro chu thlenga chu tur chuan ka ko mu thoya min nui ang seu le ngal chuan bial pa chu ila neim thu han thup kwal vel po chu awaching lo tak chen lo ka ti ba noka do soi ka ni deuh ber mai chen ani mo chen ti ila chen zoi ringot rei lo te atan ka thu soi po chu keima po chuan ka nui zat khop mai a oi om lo lu lai em ani zungbun po a om to mya lo mi awachi reu mai tak ka she cha thei atm chunglama chang shat tirna ka tunga ati fashana awa han oi om lo tak ka ti hlai pek anya lom o hian mana mi te kha arem to e vakal thwai ro min tia kalokal chung ani hi ka she swal lo to pe do soi mel la chu apu du der lo le ngal o chu va be chale la abial panin anin kople chep to hi tinge min fiam vatiru ka ti chuan alum jok ka chuan atang le loya ni non le sakhi chu ang hit thei to lo kal to chu kaltir mai tur ati sam eta zet chuan ingmala chu a sheve der si lo aleng ve tarenga fiam thu adu in mi ti hlimpo athiam khop mai atira kalom lo te lul nen aleng ve taring te chuan omati nuam ve riau mai nia coffee inang o ka ti chuan a o rang khop maya tho thara kala tum chu kan input thu le ri ka le tura lom in leng jok ani hi ka ti chuan anir suka a chu zui ve mai bok kan dor pe a dora chuan coffee siam na kho la lo chepe ka a hla zoka ka kal le ta to re min lo ti to viak mai thei ni dor tu ka nei lo boka ti in ka man mo ta chung lo kha nia kalet phele chuan tora chuan mi an lo tam ang reng khop maya ngai chalo zetin ka pen hlok to dor chung chu ka bo lu truka ka tho shok ani ber ka ha bok ani pakhat la chuan min lo nui ang hawa dor nei to lo thlenge aman perule ati chuan athu oi fashion in nula ho chuan min pe diat ilo mem in ti thei fashion min nui chungin atia iti cha e coffee chu iron dut pheya mi
a coffee ken chu ka thlek futa oho among dap ching ching cha alom le lo ni ka nui tlon tangota karun tan lama a in soi bo zawani kha i chiang mo nang pui hi i ron dut phe ru zeu zewani lo mo min rin lo mel fashion hian ati a fiam thu ti shema ila kamel rum sham tho poi lo mai ro se ni danga chon hei aya tam deuh hi chu ka phut ve deuh to ang ti riang mai dor chu kapa in min cha ang ngein ka khar ma hle a in ka thlen chuan an lo kim that to thuthleng se ya an in no khom ani ber kapa chuan nana i khama akilama amora ada chan ve thung tv enin an thlir diala an len lo nana ati ve sia dana ni chauka a kanu e rong bol chu ka u nen anin be ve poka in hnuai ka chuk le chuan ka pa the puk an lo in hnial le pe amora a chwa chuan ka chhuak ve ang nana i chuan a ti lang langa ti ve zel su tuma kha in chhuak don lo ka ti chu ka pa ni chantin kan ram man ve vek to a amora chuan a ti nang nanga kan ina run hmang khom mai ro u kan du lo ka chhuak ru ani mai amora pukani ani chuan kum thara bike chu kan lei mia lawang chu zongin kanawa chu a chel khopang le nin ti hlukin kapa ke pha chu a hia cham pek kapa zati thinrim si chu nuingam chi ni lo in sum har takani lal amor apa ke hia cha su iswal e mai terupa pakhat chuan a lo ti a hun le mun hi kan she thin ania i u hi chu a cho ha mai alum apa ke chu ka fela rei lo te ka lengang o ta zai zai thin hian an pa fathum hi chuan an buai nak nak reng thin ani zana kan chungin kan in khoma kan horwal le chap bok chen te lo lengin chut khom na pindana puitling hawin thingpui in pa in tv in ena chaukalama nanai te chan hawin e an siam ve bok tlerol rwal khom ti taka an thoma chadar dar khop mai amora te ero in chung zola ria buk tur kain an tap chot ringa ria ho an tum hle ani pindana chawin numa minen rei lo te kanin bia a ka eng ti tha ma a tho ve lo kanawin thil e tura minron ko chuan ka lo ching sak mana dar som pakhat a lo ri der to kan in leng te po an lo la kim thapa ke ma cha chu phak sia pa kani pekang til e don chuan kan kim boka kan tam ve ang reng khop mai in leng an ho fel nu chuan ka pindana bok ka chho ve le a amora te chan hau in chung chho tu po an ri chho le nak nak to ka har lak lo boka kamule thei der lo ngai to lo tur tur ngai to ka hlau chuan la te ka ngai thale ngota a thu in a zir deuh nge ni ama bok ka she chhuak le to kein ka ngai ang hian ani chuan min she chang ve hau lawang kein ka share reng ang hian ani chuan min ngai ven teu lo mai ma se khang kum nyam ta a te kha chuan ka ngai anga min ngai ve tur ang mai in a kho sa a ka share reng anga min she ve tur ang mai in le ma chang thin ani kha twar tu zo ka ni la ya twar be zel ka tum hau lo ka chel zo lo awanga chapo ka ti to hau lawang ma se zan in hian ka ngai ani ka ngai phung phung tun le cha hi itan ka hun ka khoral le ang zan dang le nang sun liam nan che nang le ka mangai na che sun liam nan abak chu ka tun ma ang che a mei se lima ka kir le to ang kamu hil thei lo chu ka tho chhuak le ta topa in chung zola ka naute me aya lo chu khom tal tal ho chu ka pan phe zui mya an kyanga chuan thuthleng se an in chhup ve a chuta lo chuan mei chu nai zeta an chhut bial hloma a chen ero chair te thu in guitar pein an zai ang dial dial hlom ilamu bik na nge umi mi ti a rol thar ho in min lo piak ve liam liam na chu noi varin ka changa thuthleng se a ka wa thut ve chuan meilum chu ka ai ve thei tura remin an lo siam ve sau sawa guitar chu per le in an zai chan le a min ngai ven ta bik lo ka ve wanga no man ti lo ka hlau nen pen thong run bik lo ta kha chuan ka chung het ve suai suai nya
an ni ang rua lai hi chuan midang hi an hnok sak ma du veu nun hlui liam tur ti kha an sa a sui lunga leng thin ka ngai em thian hlui te kha don ve mo ngai ve mo kum hlui liam tur an o chu anal vei phian mai ngai ve takang mo ka thiana khan a hun don pathum pahnih pakhat an arwal dial diala noi an ti za zawk vana halpua a inkap chho chur chura a phe tuar mai kana wate ho po chuan an hal ve thwaya kapa insha se awa han lom lo don te lul em kala shireng mai kumhlui thla zana halpua kan thler dun lain ka hmuya aron fo pikani kha khami chuma ka zale zei lo zia mai kho o ma se kamukhi ver ti ero kala chiang hle ani suang to na bok chu kalo noi pui le tapek ha thak hian chu ko kumhlui thla liam dan ani kumhlui ruala thla liam du chu ka nei nge maya mishing ril ru chuan a thla liama he thin lung lu lu le ti mu set hian ingtia ti zel nge atum ve ni in nge zona a he chuan du a mangaya mania bumbil theilo thil ngat phei chu timchin lo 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 a tha in chom ti thua ve ngot ai chuan thla liam mai hi thil dik ani kum thaini chu ko shan thil ti a katel kim khop mai hun ol in siam ka du lo em wanga ti theyang zan khat chu number chat lo ne na chang miss call eng mu sat ka donga tunge chu ti fakowa min byak chu chu ni ang kan in khom chum takani a phone to keng ngai lem lo reilawa angai buk chuan min lo call le a in thak fel so a call back tum ka ni tho nen a o chu ka chat fo chin kha ani ama nge mai kha ama le ami hliam na te thoi dam tumin ka be ve mek zela thu pakhat che ja chete mongin ka be ve na zung zung te kha min soi chim sak te chin dwati ka chungi she them ka chang lawa ka da hek lo byak ka tum lawa zep lo chuan ka ngai em wanga da lo mai chau ka ni i mo i in du lu tu ka i ri wanga ko thiam lo hun nei lo chunga byak shan to kha ka nei to lawa nileng hun hi a chu rup mai zan hun la a rei thlon mai ani mule mal ka nei lo chang tu ani lo sung po in me belui reng thonya ka soi le pek chinang ka ti phalani nang chan tur khop che in thil ka ti swal ti po ka hai lo ma se i ngai ang thil engma thleng lo ka roya ka zep lo isha ti ro zui ki in ngai lo ka zo lo ma hle bok chan in fiam na setle anga ngain kan poyan khoi ni min ngai dam thei lo em ni phone chu ka ti to pa niam le mai ka tum lo alo kon non le china kala lo lui ve tlat ka in lo ka sana ti palemo ti lui po ni se nangmin hlatir tu te chu hlat ve zel ka du chin ama se chu ka chiar non tluk ka tan chu thil chu ati ani sia alo ko le masak bera ka lo la ve thwaya kan ki le theyangin chu zo na chu rei tak chung ka lo be ve tu te ka ngai to in o tingot thei ka ni lo ni le thla chu aliam tam lo ani ma na liam le na twar chunga ke pen tu tan chuan mishingin boi khat tho ka lak chung po hi rei du takani thei lawang kanin hmangai ani lom ni voi khat dang le cha kan hmangai na wang talin o adika lom ka hmangai nge che ma se bum ka to ka ni kha ngai dam che hi ke tluka du an lawang ma se ke tluka bum nun le lag pu anum chuang lo ti in ka chang ve ta nge ya ka tiam le pe kang che ka ti be dong to lawang che in ngai zo na hi zo san ri ka du chuti chungin ka fyang che ka en dik bokang che rin tla ka hi omani kho chuan ke tluka lo kir du anum lawang chianangin bulchan le phot mai te ang chu fiana a chuan ka tling nge yang a o a phurna alang zum zata ke pu ka hlimani tling turin du sakna zung zung ka hlan vek ani chu ate tu lunga dum boka he thila kher he chuan a hlo cham ka phal hau lawang le po chu tuk dang zong ain ka thon noma kan hakal tur in siam te po chu ka fu bik ngoi
riêng thổ ruala a message lo telek phei chuan min ti hlim ngang mai riêng chi bai le do ti i thinlung nge tuma ka be ni khatna message chu ka chiara ka chiarnon le pek chin dor ka ngak chan le ngor to a inshal ero ala har fan mai kalau leng don ka chiana chuan a tivara leng tura kan in som lu ta kha chuan tlang nel takin a thu ve thana i ming kala shimya lo ati chuan kanui hak nge ke po in a ming tak nyal po kala shi reng lo ke po in kala shi lo kan han nui dun le ri a dori sakanya aku tren phar chuakin kalau chi bai ve thwaya mi i chuan i bial pa ni chu arim lovem ni ani hi chu chian atan ka ngai nan song tak ani ma se ngai zong atan chuan mi pakhat chau du ka nei chu ama tho kha alani tipal ma se mangai ka nei alum i mangai a chuan a mangai che em ni mangai na ka hlan tur che ai chuan aro pui bi khau lawang katan anun siam that atuma sin kan inkara chat ai chuan ti in midang kal sanin a umna hiala sana sin ane bluetooth chutiang in mangai ti inkara hian midang an leng man lo wang thuan mel zet si hian a thu tak rui tho si ma se an to don hlei nem chu po ni se bial pa nei lo ilani tho i thinlung ala nei pum hlum chuang lo ati le fana ma se ama bak mangai ka nei hlei nem ka ti ve kher mangai na chu apiang le mai don alum apoi mo ber chu mangai na chu thuk le ril tak ani phot chuan ama cha hi ka mangai the karin vato ke mo in ti em ni cholu tu ka samaron toy thura mangai pakhat cha nei turin vatok ni kheranga em ni ka ti le tha a ila she ve na nge inge sha tur umwak vatok in mangai tak te thun thu kha adara kan aka chutiang ti po shengot lo chuan man lai hian tuipui zau taka hian vatok tu le apa hin uma tuipuya chuan an in lem vel chin repo ria lawin an in nei ta a an hlim du na sin o ma se bandoi thlak takin vatok pa chu adam lawa a thi tamaya chu tuipui zau tak hlimna a khat chin chu mitui luan na a changta a vatok nu chuan a padang tam tak ma se a mangai kha anun pum man puya a thana ni miawa a to pa chuan vatok nu po chu a phak tok aya sanga thlokin anuna la ve ta ni vatok khungai thlak ke ni em chu thila in min la chen ve lo tala lom ka ti ru rau nang vatok nu ka zo ta che ama i mangai na khan atina che ani chuan khovel thar zongin mangai na izong le angem in min zot chuya ti renge anui ngal sak mai tinge i mangai em a inge a that bik fiauna inge ane ang nei lo ka nei bik fiam thu ti tak zet hian ati a that na mo mi pazai dam le ngil nei takania apil tha a thiang himin a fel fai em maya a thum no te po zaum le fel fai tak vekani a chung tam lowa a thil soi ve to te ero hlen chhuah du tlat mi ani chu tiang lek aner nunga a mangai na che ai hian ka mangai na hlan tum che hi anep chang bi khau lo wasin thu tak lo mel zetin anui waringa a thu soi te ero tui pui mai har takani thung he rim tu ilo nei renga lo nu ma mi lo lu chuan ati ha a amak ti mel chu kan lo en ve ran bok nang hi mz iwa an miss bial pa kha ini chiang alom akok ang ho kan in chen dai to pakhat la chuan lo ti sam et ka chanu nu ma mi ni hi nu mam ani hi dorisa chibaile nu ma mi chuan dorisa chu thla a han lak pui ang lo pa ha thlak hian ka chani chuan soi tura sha in atong du boka an in nel ngal thwai dorisa chu a ho ma sa zo ka changin ka chanu po in at nangaya chan le to mimi a du chania a chat em kha ka tan vek ati ni ma se ka thinlung hi min don pui lo ka ti lo thei chin lo zana ka message don awang chuan ka khele war to dama chuan ani leng hun man dan te arun soi ve thlapa chu mai po chuan kalungan ti oi mai zia chu o
a thil soi tam ber thin chu a thu tiama din hi atum zia te alo kir ve le a palai lo tira tum thu te ani ber heti hian a soya engin huna po dingila kapmangai berini reng fowang ka be se chhuni ni a itan kanunga itan kalau kir le ang kan kara chuan eng in sha thiam lo na po lo thleng ma se itan rin omin kalau kir le anga nang po lo rin turin ka be se fanang che ti in katan takpo ka be se chhuna ni zana chuan kan in berei lutuk ngai lawa ma se kan in kar chu kan in ngai zon lai ai ma in a hadam thlakin a thlak hlel to zo mi te hi mangai na an tlulut fo renga an na kum tin chin atuam dam tu po an tung le thwai zela chutiang mi te khovel chu ka sha thiam zong ani ve hau lo damanen po chan anga bul chen le in kan kara chuan chan aya thuk ma in lai chin na ti kan she chiang dun fiao zan lung len thak tak zong ani nula pakhat chu ral hlataka a thin lungkol tlat tu ngai nun hluya chui kir mek ani vanzola thlabial engrui mai chu ka thlir chho wangwanga ka hmu phak lawa ka hmangai kha ani chuan fiali chiang takin a hmu reng si a ka thik lek lek che pani tikhan parchi chu a zo le taphot maya zan in chu zan dang ain a toi le zwala parchi na hi nimin atang to khanin ka rikota chhuna voin chhuna te chanin ka record fu thei thlot lawa a fu thei lo a dik thei lo zela a har ka tibik deuh anyang a har deuh buk ani tilai veli mo har ti deuh lai hi ve a thiar han ha thak lai te chuanin i kan soi don ani chutia video alo toi ta ka chuan angai thla pe tan ti than tak alo lani lo buk nen han thiar hi olsam viawalang tur ang si hianin a har ve reuh lut tuka thu har deuh lai te hemi thu siam re pa ngai te chuanin zan ina khanin a tharin ka record chhale a voi engza te voi enge zat chu ka tinon na ni danga ti a khanin kan khek ve deuh thina ma se ti ve sham lo chuan te ka tia a chang chuan fulo chang te po amang chu te ka tia kan thilui ta vela i chuanin hemi ain lawa po hianin ari riruk te ngai thak duam lo chang te zoi deuh chang te music lo rin deuh chang te omanga soi pup thei a ain thashun mia lawa zirna zelania kamat man te hi kan mu pule rum thina enge mulai deuh hi mun le o tia ma se a tha chhozel tura ngayela ti dan te po le zelanga i chuanin du sak taka min lo view a min lo like a min lo subscribe a comment chin te kha in chunga kalom hle a chuan min lo support zel turin ka som buk chewa chuan mutui mang tha vek niman nuam te po anyang alum ome